pui thin te leh ngaihtuahna hmun khat neia eizawnna kawnga ka lo theihpui thin te an ni a. Chuvangin Lunglei khawpui lo kal a, nangni nena han in kawm lo a thaw leh hi chu kei pawh hianin ka kim lo ka ti a. Chuvangin inremchang kan han neih zan thei hi lawmawm hle in ka hria. A hmasain ka thutpui te hi kan introduce ang a, hei Pu Lalmuanpuia Punte mla a ni a, tunah hian keini party-ah hian kan headquarters-ah kan Vice President mek a ni a, tin helaiah hianin Tel Hlawmawia a awm a, ani hi UDNPA-a kan Commissioner a ni a, hei engchen nge ni dawn ka hre lo va, a ni ho hian kan lo kal a ni a, helaiah hian Pu Jacob Lalawmpuia a awm a, ani hi UDNPA-a kan Director mek bawk a ni. Le, tun tuma Lunglei kan lo kal hi mission neia lo kal kan ni a, chu chu Lungleia kan Municipal Body, LMC, hian Lunglei mipuite tana hna a thawhna kawngah hun rei tak chhung harsatna chi hrang hrang a lo tawk thin a. Chu thil bul tan tan hi chuanin harsatna hi a tam lo thei lo va. Chuvangin LMC te pawh an han siam a, duhthusam a inpeih a ni lo va, kan sorkar hmasa te an fak awm em em a, huaisen takin min lo pen luh pui a. Hetiang a nih loh hi chuan hmasawnna hi a kal thei lo hrim hrim a, engkim inpeih thlap tur chuanin technicality hi a lo piang thar zel bawk si a, chuvangin luh rawp Chu chu hmasawnna atan chuanin lut rawp ka ngama huaisenna nei hi a ngai ve thin reng reng a ni. Tichuan 2023ah LMC kan han nei rawi a, zir chawpin state sorkar pawhin zir chawpin helai LMC body pawhin zir chawpin mipuite pawhin zir chawpin hian bul kan han tan chho a ni a. Aizawlah sawn Municipal Body hi kum 15 term thum kan nei kum lum tawh a, tuna term lehna kan tan mek a. Chuti chung chuanin zir chawp tur tam tak a la awm tho tho a, Municipal Body full function angin a la kal tha thei thei lo a ni. Chuvangin helaiah Lungleiah kan Municipal Body te pawh Kan council te pawh zetnak emaw politician ni mang lo sawm chhuah chawp vek kan ni a, chuvangin kan kal dan hi duh angin anmahni duh ang pawn a chak lo a, mipuite duh ang pawn a chak lo a, state sorkar duh ang pawn a chak chuang lo a, a state sorkar pawh kha LMC duh dan angin a rawn chak thei chuang lo a, engkim kan zir chawp a, chuvangin tuna kan kal dan ang chin a hi kan tlin tawk chin a ni rih e kan ti a. Hei tawkin kan han inbuatsaih a, hei kan department hotute hianin LMC hi hei kum thum lai a ni tawh chung hianin a hming a body awm si hnathawk hlei thei lo an awm chhung hi a rei tawh a, tunan mutan zawng zawng hi uluk deuhin inzir teh ang tiin Chawlhkar khat chhung vel kha chu thil dang ti hman mang loin kan Directorate leh kan Secretariat ah hian LMC function chak theih dan tur ngaihtuah hianin hun kan lo seng ngaihtuahna kan lo seng a, tichuan chumi ngaihtuahna fork khawm chuan a hmunah Commissioner hovin kal ila kan Director te kan Engineer te nen Solve ngai apianga hmunah solve pawp pawp teh ang tiin kan rawn thawk phei a, he lam pawh an lo inbuatsaih bawk a, keini lam pawh inbuatsaih sa in kan rawn thawk phei a ni a, a lawmawm khawp mai a, rilru inhmuh takin thil kan ti ho thei a, kan rel ho thei a, nimin lamah discussion tha tak kan nei thei a, a lawm tak zet zet a. Hei Lunglei khawpui tana hmasawnna project UDNPA ina kan han ruahman chu vawiinah hianin tun tumah hianin a ruang am tlangpui a lo lang ta a ni. Chung chu hlawm hrang hrangin kan han then a, pakhatnaah chuanin State Priority Project, SPP, kan ti mai a, chu chuanin project lian tak tak panga a keng tel a, pakhatnaah chuan Lunglei Municipal Council Complex Sazaikawn a mi ram kan han lei a, a ba in. Tichuan, kan ram lei hi kum hnih kal ta mi tawh kha ni chungin a man kan pe hlei thei lo va. Thu a awm a, a tak a chang thei lo va. Finance lam pawn a thu chuan mi an rem tih sak a, a takin sum kha a awm hlei thei thin lo va. Tunah hian chu chu kan pe thawkhat ta a, tichuan kan ram leina tur sum rawn fun pheiin kan rawn thawk chhuak ta a. Tunah hian LMC Complex atana kan ram min leitirtute hnenah ram man kan intlak thei ta. Vawiin lamah hianin an intlak ang official-in chu chu kan hmasawnna nuam kan ti kan lawm em em mai a. Khulai Sazaikawn mual khu hei hi kan LMC tak tak a ni ta e kan ti thei ta a ni. Tichuan a construction pawh bul a tan thei tawh a, contractor that fel a ni tawh a, tunah chuan an chek tan thei dawn ta a, chu chu kan hmasawnna a ni ta a ni. Dawtleah chuanin transport hub an ti mai a, hei Lunglei khawpuiin lirthei tam tak kan nei a, heng lirthei te an han kawng sir atia awm mai mai te leh ramhnuaia awm mai mai te an han phum khawm ve na tur te pawh aniang chu transport Lirthei a lian a te te pawh ni vek ang a, transport hub hi thei riat a, hei pawh hi private ram a thuin kan leng kan va ngat ngat a, tichuan tunah hian chu leiba pawh chu a tlakna tur telin kan rawn phei a, kan tlak thei dawn ta bawk a. Hei pawh hi thawh theiin tunah engkim phei vek dawn a ni a, hetia leipa kan han tlak hi chuan khua kan en reuh reuh anga a thawh thei ta tih veleh kan bung chak thei tawh dawn a, a bung thuahna te pawh kan thlang thei vek tawh a ni. Chumi tan chuan nuaih 350 dah a ni a, LNC Complex atan khan nuaih 400 dah a ni. A pathumnaah chuan hei ram thar AOC ah sawn market set sak tur a ni a, nuaih zahnihin hei hi tunah kan inbuatsaih mek a, hei pawh hi kan bun thei hun fur tui an ip deuh hma hi chuanin kan inpeih thei tawh a. Tin, Chhumluaia mual bulah khu multi level car parking bul kan tan tawh a, niminah kan en a, a hmun pawh kan lo lai zo lek lek tawh a, hei hi nuaih 300 seng a sak tur a ni a, khu khu a chhehvel a miten car park nan an mamawh hle tih a hriat theih a, thuthluk kan nghak hleh em em a ni. Tin, parking chhung hi kan neih chungah viewing gallery te siam beisei a ni a, chu chu tun project ah hi chuan a tel chiah lo va, amaherawhchu hla deuh atanga man chawi lo a inkhel enna remchang tak te pawh a ni ve ang chu. Tin, Saikuti Hall hi niminah kan han khat loh a, kan media ho te chuan a dinhmun hi sawifiah ngai loin in hre chiang kan hre chiang tlang em em mai a, chhunah pawh light chhi lo chuan a luh theih lo a. Eng a awm tawh bawk si lo a, inthiarna hman tlak tawh bawk si lo a, hmun tin a far bawk si a. Chuvangin hei hi renovation kan han ti tak nain major repair a ni mah mah a, a ban tih loh kha chu khawih vek a ngai ni mai awm ang e tih tur a ni. Hukhuh thur phiang a, mipuiin nuam ti taka an hman leh theih tura siam tum a ni a, a thutna zawng zawng pawh thlak tum a ni a, stage thlak tum a ni a, lighting zawng zawng thlak sound nen chumi atan chuan nuaih zanga dah a ni a, hei hian zawh theih beisei a ni. Hei pawh hi tunah ah restricted tender a thawh tur a nia permission nimin khan kan hmu a ni. An lawm hle a, heng te hi chu fur lai pawh a thawh theih tur a nia vangin rang takin an han inbuatsaih char char ang a, rang thei ang ber a bawk kan tum ang. Tichuan State Priority Project atang ringawta Lunglei khawpui cheina atana UDNPA in a ruahman chu nuaih 1750 a ni. Urban Infrastructure Development Fund, UIDF, tih a awm leh a, hei hi Lunglei Park chei nan an han tia nuaih 200 peih fel vek tawh a ni a, niminah contractor te nen kan en a, khaw that veleh hian an bung tan thei dawn a, Changmari-a kan park shop nuaih 200 hmanga chei tur a ni. Tin, Lunglei khawpui hianin khawlaiah inthiamna tha kan nei tawk lo viau mai a, chuvangin inthiarna pa leh hmeichhia englai pawha a hranga an inthiar theihna tur set khat nuaih 25 zel chenna tur hmun liah ruahman a ni a, chumi atan chuan nuaih za dah a ni a, hei pawh hi bul tan theih thuai beisei a ni a, formalities te a la awm ang a, chung tawhah chuanin kan tan thei mai ang chu. Hemi bakah hianin hmun hnih dang niin ka hria a ruahmanna source dang atangin a awm a, chu erawh chu a chian fak hunah lo chuanin an sawi chi a ni lo va. Tichuan Lunglei khawpuiah hian khawi hmun lun lai laiah te nge ni, a nih lo leh khanna laiah nge ni tih nuam taka infiah theihna tur hmun li-ah siam tum a ni a. Amaherawhchu a maintain-na atan inthiar man erawh chu a awm thei a ngai dawn a ni. Chuan hei kan khawpui kan han kal a, ke a kal te tan veivah kan chep riau, kan footpath te duh ka sam lo. Chuvangin Lunglei khawpui chhunga kan footpath te chei thatna atan hianin nuaih 225 dah a ni a, mi pawh hi thawk theih thuai beisei a ni. Khawlai a ni a, ruahsur lai a thaw harsa deuh mai thei a, khuain a zir hun hunah kan thawk ang. Tichuan UIDF atanga UDNPA in Lunglei khawpui cheina atana kan sum ruahman chu a hmin sa nuai 525 a ni. Tin, Saski Paten bi hnuaiah tate nau te te thawhna atan nuaih 200 Lunglei khawpui hian an chang a. A pumpuiah nuaih 800 chauh a awm a, chu chu District 11 in kan insem tur a ni a, Lungleiin nuaih 200 an chang a. Aizawl te chu a mihring an lo tam a, khawthler a lo zau a, hei ai hian a tam hret a, chuan district hrang hrang te nena khai thin chuanin Lunglei khawpui hian a average a lakin a percentage a lakin a chang lian ber lawk lawk a ni. Nuaih 200 kan chang a, chu chu kan municipal. body ten an enkawl chhunzawm dawn a, chuan kan councellor ho ten an huat theuh a, thawh dan tur an siam fel vek tawh a, an inpeih vek tawh a, hei pawh hi tan thei mai tawh tura kan inngai a ni. Tin, rawn kal kan phur em em chhan pakhat chu Kobon Biomedical Waste Treatment kan ti a, chu chu Theiriatah khian siam tum a ni a. He treatment plan-ah hian damdawi in bawlhhlawh ho mipui tana hmuh hrehawm tak tak a then chu chhung te, taksa bung hrang zai chhuah te, hetiang ho treatment pekna tur, hal ralna tur leh damdawi inchhung hmanrua han recycle leh thei tur chi te khatiang han enkawlna tura kha Theiriatah hianin ram kan nei tawh a. Hemi atan hian Rebel nuaih 1400 ruahman a ni a. Saw Aizawlah sawn nikum atang khan kan han hmang chhin a, a tha hle mai a. Bawlhhlawh dang kara hmuh hrehawm mihring taksa bung hrang chhar nawlh nawlh ang chi kha a awm ta lo va. Damdawi in te leh clinic zawng zawng te bawlhhlawh saw atangin kan phur khawm a. Chuan an han phiar tha tak zet a, chu chu Lunglei khawpui hian a neih vat a ngai a ni tiin kan hotuten an han ruahman danah chuan kan peih meuh hi chuan Lunglei khawpui a tham lo dawn a, Lawngtlai leh Saiha te hnah thial te pawh kek thei ang tih ang tura lianin tunah hian ruahmanna siam mek a ni ta a ni. Chu chu kan phur em em mai a, kan nghak reng bawk a. Chu tawp sawiin kan rawn tang ang a, tunah hian tender document buatsaih mek a ni. Tin, chu bakah chuanin Saski Part 13 ah khanin Mizoram pumah storm drain kawr lian mi hlauhawm siam thei kawr Tin, hmun thenkhatah chuan muala muala tawlh siam thin kawr ho hi in ching fel hmasa teng tiin fund dil a ni a, chu chu Mizoram pumah enge thahnem tak kan hmu a. Entir nan Lawngtlaiah te chuan kan hriat angin veng khat han tawlh mai thin te a awm a. Chungte chu tihdam dan ngaihtuahin crore sawm lai ruahman a ni a, Saiha pawh mual tawlh a awm a, chung tihdamna tur te tih chak phaiah te pawh mual tawlh bawk Mamitah bawk. Lunglei hi vanneih thlak takin khatiang zawnga hlauhawm han siam mual tawlh ang chi kan lo nei lo hlauh va, amaherawhchu kan hotu ten hetia kan sem den den a nih chuan Hawi lai hlauhawm tur a la awm pak takin tih thu-ah kan lung leh hotute hianin nuai 250 tal hi chu lo kawl ve rawh se tiin chu Saski atang chuan nuai 250 dah a ni ta bawk a ni. Tichuan UD and PA atanga Lunglei khawpui tih hmasawnna leh cheimawina atana Fund lo kal zawng zawng tuna a thawh theih dawn ta e tia kan rawn feh chhuahpui hi vai nuaih a zawngin nuaih 5387 a ni. Chu chu tun tuma kan rawn zin chhan nuaih 5387 Lunglei khawpui cheimawina atana UDNP atang chauh a nia, department dang chu kan hre lo a, chu chu tun tuma kan rawn kal chhan hi a ni a. Tichuan hei hi hetiang ruahmanna awm si chak hlei thei lo hi a bingin i zir hleng tiin a bul lama kan chhuah ang a ni. Kan officer te an tang em em mai a, chuan Lunglei khawpui kil. atan hianin chawlhkar khat vel inbuatsaihin tihianin helaiah kan rawn thawk hi a ni a. Tun thuma kan lo zin hi chu a ruk te chuan nuam kan ti a, mipui te pawh hi keimahni ang thoin an lo hlim ve kan beisei hle a ni. Chung ho chu tun thuma kan rawn zin chhan thian te bula sawi kan han chak em em chu a ni a, kan hotu chu hian tumah chu kan sawi mai mai a ni a sawi lo a, kan commissioner ten sawi tur an nei sawi deuh tur te an nei em aw. Thil pakhat tlangkawmna atana kan sawi duh chu kan project zawng zawng hi tuna kan project zawng zawng hi vanneih thlak takin rulh leh ngai ang chi lam a nih vak lo va, khami Saski Path 13 erawh kha chu kum 50 hnuah pung awm lo a rulh tur tih ang vel a ni a. Amaherawhchu kan project zawng zawng hi thawh chhuah nei tur vek a ni ta a ni. Chu chu LMC kutah awm chhunzawm anga an nih LMC han tih hausak nan ti mai la, hausak chu mawi lo vang a. LMC ten sum hnar an lo neih ve keuh keuh theihna tur ang chi deuh vek a ni a. Footpath te erawh kha chu kal man a awm em lo vang a, inthiarna te kha chu inthiar man a awm ang a, tin transport hub ah te pawh hun man a awm ang a, tin bawlhhlawh te pawh paih man hei kan nei vek a, tiang khanin Saiputi Hall te pawh hman man a awm ang a, tichuan Lunglei khawpui enkawlna atana sum tuakna tur project vek a ni. Chu chu a vanneih thlak em em in kan hria a, kan lawm tak zet zet a ni. Chu chu tun thuma phur taka kan rawn feh phei chhan hi a ni e. Chuan nge ni han chiang lo lai deuh a awm le zawh duh te kan nih chuan hei kan office ah hian an chhang thei ang che tih kha a hma hruai atan kan sawi thin lo a se ka lawm e. Atanga 40% vel chu khawpawn lam pawh a lo in ta sela. Traffic hi in rawn kal an hre vek a, police a chang police form a, a chang traffic form lo ha leh mai mai ang hi kan awm ve a zep loh chuan hei hi chu kan home minister zawng tak awm bawk a. Lunglei lirthei pung chak ve sia kan kawng din hun in hre vek a, SDPO tal command na hnuai mumal deuh kan nei hi chu hun ta viau in ka hria kei chu. Chu chu la harsa viau nih pawn Inspector pangai tal command na hnuai chuan in hun chhung chuan Lunglei hi kan awm ve ngai ni. Hetia a changin hnam traffic a awm rawh, a changin MLP awm leh daih, changa thawmga zel duty leh daih tih ang ringawt hi chu Tui a ni lutuk lo ve deuh ten ka hria a, helai chu min lo ngaih pawimawh sak pawn ka rawn ti aw ka ti a, SDPO em em nena bul tan a harsa nih pawn Inspector ho dal pawh hian mumal deuh hian function ve sela traffic tur bik police te pawh tun in la teuh dawn a police training se khatiang ringawt kha chu kan phuahchawp lutuk ve deuh a rei lutuk tawh ve deuh a. Helai hi ka vei em em mai a, sawina hmun tur tak tak ni mai khan sawi a chu. An lo sinchhiah dan e. Aw, min lo hriat sak tur. Pianpuia lam awm chu te a ni bawk a. Lungleiah hian hawker population hi chuan sang tuk lo Aizawl ang te chuan. Mahse kan hawker kawng sira eizawng ho hi an regular a, an permanent ang mai a ni. Keini naupang lai pawh a tha tawh ho emaw ka ti ang khan ni ta. An an space hrim hrim piah lamah an table zawng zawng hei Aizawl chuan nalh deuh tak sawn in ti tawhin ka hria. Saw ang chi ah saw Lunglei LMC kal tlang amaw helai UDNP a kal tlang amaw hian ruahman sak ve thei dan ang se tiin ka lo dream ve thin a nih chu. Tunlai fur ang ah phei chuan an khawngaih tlak duh khawp mai a. Kawngpawlna pawn nei lo ta. Helai hi UDNP a review deuh ni vangin hian sawi leh lo. Nia. Aizawl ho kar table ho chu nia smart city ho tih kha a ni hmel a, nia pawh ni se a smart city an lo thleng lo a nih pawn department lam atanga Hau tak lutuk te pawh ni bik lem a. UDMPA in min ti smart sak thei mai ang chu. Nia, sir, sir han sawi belh hlek ta ila, nimin lamah khan LMC hotute nena kan in kan tih tihna ah hei pute an an awm chiah lo a, LMC lampang pawh hian khati zawng khan ruahmanna an siam mek a tunah hian vending zone vendor thut theihna tur te tin a temporary deuh hmun tura te permanent deuh hmun tur te tin a intermediate deuh hmun tura te Lunglei khawpuiah hian an identify fel phawt kha a ngai a, chu chu tunah hian exercise an ti mek a. Kha kha an tih fel a, ruahmanna LMC lamina an siam fel theih chuan mumal taka khang vendors ho han tanpuina tura te kha Ministry hnuaiah hianin scheme hi a awm a ni. A awm vek a, hei PM Swanidhi han tih mai tur laia Ministry ina an kalpui hi Aizawlah pawh kan han kalpui mek a. Sawi ang khan Aizawl lamah hian chuanin anmahni in eng nge ni nel ngheh ngheh a an lo nel ngheh hlawm tawh avang hian loan la duh te hi an awm mang lo a, mahse Lunglei lamah chuan khang Smart City tih kher ngai lo pawhin UDPA kal tlanga an stall han set up theihna tur mimalina loan te reuh te te rulh harsa lo tur an lak theih dan tur a te kha tunah hian provision hi chu a awm a, khang kha LMC lamina an han in ruahman fel a, a hmun te an tih fel chuanin a tih theih mai tur thil a nia, amaherawhchu a awm lohna tur hmuna An awm palh te kha lo hlauh awm ve em em mai a, vendor sawi hi hnawksak an nih theihna lai kha awm a, khalaiah khanin a tir a ground survey-a kha neih hmasa la pawimawh avangin chulai chu uluk takin an ti mek niin a lang.